khovel hi mak khopa thil siam de ro puina le an mak na hi a chan ve po kan la re chuak zo meu lo chu ani tuntum video a chuan nungcha le ran nung film langtlang thei then khatte chanchin kan enin kan ngai thla ho do na hmunom le beng war thlak iti chuan subscribe button hi ilo met ve ngei don nia ama sabera kan hmu hi glass octopus antimaya a scientific name chu Vitreledonella richardi ti ania he octopus hi mitlonga hmu har takmai tuifin riat thuk taka khosa ania achopai toina kalkong digestive system le amit ti lo atak sadang hi chu alangtlang theia darthalang ang main a fim rul mai ani octopus dangte angin amit hi abial ve kul lova killinei rectangle ang deuh ma zok hei hian hmu theina konga na satakin atran pui ani octopus chidang Japetella anti te po hi an langtlang thei ve boka he Japetella octopus phei hi chuan arong atidang lam thei nge ngeya tuifin riat chhunga an mani eitum tu nungcha inti eng theiten an ron pan hnai chuan inven himnan arong alo tidang lam thin ani apanhina kan hmu hi chu uchang ani ve thunga hei hi glass frog antia Centrolenidae family amini in Central le South America ramungo ate han cheng loma glass frog family a hian species zachuang hi taksalang tlang thei an ni hloma species chen khata chuan an ru te hi a hring angin alanga an ko chung an ru le an thisen zam te a hmu thei ani chen khata chuan an taksa pum a langtlang thei te po an nom ve boka an taksa fim chan hi hriat ni chia lo ma se an hnungzang hring deuh lek lek wang hian an chen na thing na te nen in choi takin an nom thei pha ani apathumna kan hmu hi chu sangalang tlang thei ani vele thunga he sanga hi a scientific name chu Cyanogaster noctivaga nin alule apum ti lo chu ataksadang alang tlang vek thei ani sanga te hi atui atanga an keutir hian an langtlang thei deuh vek thunga hei wang hian an puitlin ma chuan hriat pol an ol hlom hle ani sanga pa ngai chu an than lena an upat hnuwa an rong atak tial thin ani sangalang tlang thei an hmu chhuwa to zinga la lian ber chu Brazil rama Rio Negro muna kum sang ni som bakhata an man kha an yome millimeter som pasari point pali leka seinin khovela sangate ber Paedocypris progenetica ain millimeter sari lekin aseizok shet chau ani apalina chun pheng phelep an ron lang ve ta tlat mai he pheng phelep moi zat mai hi a scientific name chu Greta otto ti ania he pheng phelep dangdai zat mai hi Central America vela om thin ania darthalang thlanei pheng phelep antimai thin pheng phelep thla rong te hi sanga a akep kan ti ang mai scales tero te tein an siam ania ma se he pheng phelep film hi chuan chutiang phulip scales tero te te chu anei tam ve lawa chu wangin rong hran nei lovin a thla te hi a fimin alo langtlang theita ani kumsang ni som panga a zirchiana an nei na tarlan dan chuan he pheng phelep langtlang theite thla in siam dan hi adanglam hle a dar thlang pa nga in eng akap let reflect ang hian eng a reflect ve me ulova TV phone le computer glare free monitor an ti mai eng kap let lo ang chi monitor siam na atan ala tangkai hle tura an be sei ani atop na ta na kan en me khi chu kai kuang chikhat ghost shrimp an ti mai ania glass shrimp an ti bok Palaemonetes Genus nuai om man nia he genus nuai a hian species langtlang thei chi hrang hi somli vel zet an nom ani khovel mun hrang hmu tur an noma hetiang kai kuang ho hi in chunga aquarium velate an khoina sa hle thil toile bal ei fai thin an ni wangin aquarium le hetiang lampang chi baltify tu atan an khoi tel thin hlom ani an thil leite an tuite hi an taksa chunga anom lai point a hmu thei thin ani an taksa chuan an mit hi langtlang ve theilo om chun ani ome oleti khan khovelar nung le nungcha langtlang thei tam tak te zinga chinga chukan lo mel hriat ta
NUNGCHA FIM te chu an langtlanga mihring FIM ro chuan FIM vak lo kan ti te a in thup kan nga zokin kan langtlang lo zok fo thin ani hei hi thil siam dang te aya kan dang lam na lian tak ani ho me